ole thlir tu te in zavain chi bai ule voin mars ni som paruk sang ni som ni le paruk ani a Mualṭhuam South ta kan kal do nei tuna tanga rei lo te hian Mualṭhuam South kan thlenganga kholai le a khaw chhung kan an fang vel do ani thlir tu te milo thlir sak theuh turin kan an ngen cheu ni hei kalkawng a thui ang reng phian mai a kan thleng tre pani tuna hian lekhain mopa chuan na khai Mualṭhuam South kan thleng a hei ava han nuam em ve o hei a che ma chanin meng rem mo na chong thu ti ne ba khua kan lu tran sia hei a han lu chuanin a lo nuam riau mai hei ba se content ti variety ve a sponsor ang che ti ka ti la hei cột lai bù in thâu te Lunglei thlau ri mai thing khon han om te nei Mualṭhuam South Lunglei District ani kan thian pa nu pui nei tur aman hlan na pang pa turin kan an kal a khi to ni mo ba than te ne ding sut to ne lại đâu ai lo mo bên là mọi người tất cả sẽ so la ma so lai lok so ni mai tor hi chết se a con hi chết lo thei tlan làm về nghe APC lai UPC biak in moi na zone kan plan me kan ni tuna hian ni che me lai PCM Mualṭhuam South ve thunga o sikul veng school ve kan thleng do na ni chu tuna hian sikul zong zong omna hemi khuwa Mualṭhuam South ta sikul zong zong omna ni o ti chuan ei hela hi volleyball court en ki la hran pain kan la don nia dek chi khu lat la so o khuwa hi nuam vei phian le hala nei hall ne lai volleyball court ani ve ani ti hian kan thian pa nupui nei tur a nupui man hlan na kan kal lok don ani hei nal khawp mai hiau ni wani khuwa thatok lo waduangin wani khuwa dur deuh hleka chu nuam phian mai hoi vela nuam in lang nal thei lo ma ma hei an thlir ve ma teu khi tilai biak in sak lai ni om tak khi UPC biak in ani a ti chuan hei kholai vel hi arte an hladi di a eng te nal alung len thlak le ani ti chuan he lai kan an phei dewanga ei kilai biak in ki o symbol atang hian Mizoram Baptist Kausan biak in ni don ki BCM Mualṭhuam South biak in ani hei hi biak in pon nei thale mai ti chuan a muna han tlo te pok hi chak om viauna a kan let phei le anga let phei lem kan tlang phei zelanga ei hian VC house ani hi ti chuan kan kal phei le zelanga ti hian ei a khodung vel po hi a fai nuam ang reng fu mai a hoi vela nuam a mu po nuam hle mai in le lo po a thapa ngai hlom ang reng fu mai bo ruak hi a uap deuh chut mai a vo in hi atle ma ti film han om lai le bo ruak theng thonuam deuh ani lai han fan te po nga chak om ang reng hiaw ani po ni se vo in po hi nuam viau mai po hi tle mena dur deuh ti mai lo chu ti chuan hei he ti lai hi volleyball court om ve a hei volleyball an beng ani hi
beng thang le ati pe mi tan chuan volleyball te ben an nuam riawa tlai tin an beng ve tur te pawh ngai la an bei ve na sa khawp na ko fan ve la nuam le lam hi sikul veng ani kan ti to kha solai kong pia chho atlang lam chho som sikul oma helai khuwa hemi khuwa a sikul zong zong hi khilama khian oma ni ome an kina man tak mial le kan han thleng chho ve han kan han thleng chho ve thok tur te pawh an ngai tai la tha ome khom dan hi thế mình là thim đều lâu thấy được lần này khua đốt đều còn tí tổ kha mà rồi chịu hẳn hồi về lần nữa mà hẳn thir về ăn uống khóc mấy lang hẳn in đều đều mà lẽ hẳn sầu hẳn họ đều ta có hẳn chết người nó không lên là pha cái này cái sợi tơ cái truyền pha nó cuối này tù mình thả nó cuối tù thả nó cần phải là hiện là trên cho hẳn độ trần chuan kan han tei vel ani moi me Mualṭhuam South Golden Jubilee lungphun ani hi ni som pakat thlathum sanga jawa somsari pahnih ani ya sang ni som ni pahnih khan Jubilee lo lom to ni Golden Jubilee ai a khua hi nuam ro phian maya han tei vel po kin dewa kan tei hoi vel do ani elai sikul veng an ti kha ni a sikul veng ti taka an khua sikul zong zong hi elai hian a om tlat ani thave tlat ei hi Mualṭhuam South Government Primary School ani a school po alian thareu hle mai saka kian middle school omani ome nuam ro viawani ke lam ki middle school pan na kong ani kan chho thleng to ri lo mai sao duk tlat hetianga ui le ar pui no fuai hetianga ar pui no fuai han travel ti an mu nom riawa kholaya ui han travel te mo lunglen thak ve riau thin kan han tei zela soita ang khan ar pui no fuai te ar han khuang ri te han vau te ar no te han chiap vei nok te han hriat thiam han mu hiam duai tlata lung len thla fu maya ni han savur set tur ni han mu te hian lung hi leng thin riawani soita a ha khi lai biak in khi UPC biak in ani a ti chuan a kholai dung hi ei a fai viau mai nal ro kholai mi po hi mai ni hei I fan vel le hoi vel po anuam khawp ani Mualṭhuam South hi Lunglei District ani a khopan na hi tlem in vahla dewa khulam kho veng thlang lam pan na ni mar chu veng thlang lam chu kan tlo man lo tur angai na thial panin kan tla na lunglei atangin leite atrain kan peng le a ro tlang east lam kan pana ti chuan ro tlang east atang chuan motorin kan tlan char kan tlan char Mualṭhuam South kan thleng hlol mai ni chuan hei wa hi nuam em le ngala mat lui le chim tui pui lui na kar che a thang lama khuan troi pui not 1 te troi pui not 2 te thual thu ten ari ai ti mai ti ang ti chuan he ta mar lama kan soita ang kan ro tlang is avan mo he pongpa
ก็นั่นเลยปังปาร์จูอันนั่นเลยมี